Awle tu tumah chuan vawi lampanga tlawng tui lian rapthlak tak mai kha kan thlir ho dawn a ni. Chuan hei hi rei ek kai a tlawng tui lian hi chu a pui hle mai a, a bikin khu lampang kal thang rei ek lampang kal thang chuanin kan hriat theuh a rinawm a, khami tlawng kan tu lei an dawh pawh kha a han si lek lek a ni a, chuan duty post te pawh kha ti chhe vek a ni. Chuan tun tumah hian vawiin lampanga tlawng tui lian rapthlak tak mai a kan thlir ho ang a, a tun ang em em a tlawng tui ah a len hi a la awm lo an ti hial a ni pawh ni se kan en zui ang. May ni 28 2024 tlawng rei ek kai dinhmun hei hi ni e, lei pawh hi a chim tep chu ni ber hi hei. PHE duty post te nasa takin a ti chhia saw a pui vet vet khawp mai tiang anga tlawng helai tlawng lui lian hi ka la hmu ngai lo. Pui tak a ni. Hei hi lei lei dawh thar. PHE duty te awmna riahna thin PHE duty post. Chhak lam chu lang lo maw? Vawiin ni 28 May 2024 Hortoki Tlawngkai tui lian tunah hian kan thlir mek a ni. Tunah hian dar nga minute ngaiin a la ri lo va hei tui lian hi a la kal zel a ni tuna kan hmuh rah leh lampang te saw Hortoki tlawngkam nul chawhmeh hmun an siamna chawhmeh pawh eng emaw zat la awm na a ni a tunah hian a chim pil vek a tuna kan hmuh bak chiah a chim bak chiah mi te saw chawhmeh hmun vek sam tawk hmun te veimim thlai chi hrang hrang aw bawrhsai be te chutiang ang chu cheng tam tak hetlaiah hianin. an le lakna a ni a chuvang chuanin kan tlawngkam nulthlai neitu ten tun tui lian chu an la tuar hle a ni tih hi he tui lian atang hianin a video in kan han la lawk a ni. Aw tuna kan hmuh saw tilai thingbuk hnuaia saw an nul huan thlam teng te pawh saw. a rawn chawi kang a ni tichuanin a lela zel dawn a ang khawp mai tin tui lian lam hi a la kal chak khawp mai hei hnawl hnawl kan ti a hei hi lui kama bawlhhlawh zawng zawng kha he tui lian hian a rawn len thla a chutiang chuanin tunah hian chat lak lovin heng hi a la awm ngar ngar mai a ni tunah hian dar nga la ri lo deuh a tui lian hian eng ang chin nge. A la rawn chim san zel dawn erawh kan hre lo a, Hortoki Tlawngkai heti laia chawlhbuk a him chin anga kan ngaihna lai pawh a rawn chim tep tawh a ni. Tunah hian. Aw tuna kan hmuh lai mek hi nichina kan rawn tar lan tak. Tlawng tui lian ina a rawn dil tuna kan awmna lai a hi Hortoki tu dil zau kawng Hortoki lei let zawl ram Damdiai kam bawr vel kha a ni a tunah hian heng a thla kan lak mek a hi Hortoki-a sangha dil a ni a hei hi tlawng tui lianin tunah hian a rawn chim chho mek a ni tuna kan hmuh lai mek piah lamah hei saw tlaia so deuh bulh bulh mai saw tlawng tui lian rawn luh chhohna damdiai dung a rawn zawh a tuikhuah chhunga luang lut leh lai mek a ni a chuan tuna luan luhna chung chiah saw tuikhuah tho a ni a chutiang chuanin vawiin ni 28 May 2024 chawhnu tlai tawh tak mai dar ngal pel tawh hnuah Hortoki Tlawngkai tui lianin a a rawn effect te a ni hei he tlampang te pawh hi tuikhuah vek a ni a chuvang chuanin Hortoki kaia tlawng tui lian hian China kan rawn sawi tak ang khan tlawngkam nul siamtute thlai eng emaw zat tunah hian min tih chhiat sak bakah lei let zawl leh sangha dil neitute sangha dil tunah hian min chim bo sak mek a ni a hei hi khuarel chhiatna pakhat chu a ni ve hrim hrim ta a ni tunah hianin dil zau kawng hi tlawng tui lian ina a rawn dil chhohna hian dil zau kawng zawl phei zawng zawng kha tui lian hianin a chim pil vek dawn a ngaih a ni a tuna kan hmuh china kan rawn tar lan tak saw ti lai so bul bul pawh kha saw a so tur pawh a awm tawh lo tui a rawn luang khat leh vek tawh a ni a. Chuvang chuan tui lian hi la kal chak em em mai a, hetiang ang hianin hmun tam takah Hortoki ram chhungah hianin Hortoki te eizawnna hmun tuikhuah sangha dil leh leilet zawl te kan nu tlawngkam thlai hmun te tam tak tunah hianin min chim sak mek a ni. Eng ang nge la rawn chim zel dawn erawh kan hre lo. Tui lian hianin eng chin nge rawn thlen dawn hriat a ni lo va, tunah hian chak takin tui lian hi A la kal mek zel a ni. Tuna kan report ngaihthlak mek hi ni 28 May 2024 tlai dar nga leh minute 15 dinhmun a ni. Khang kha Zoram hmun hrang hrang a miten an lo thlir a an lo hriat ve atan kan han report theih ni se duh tawk ang. In May ni 28 2024 tlawng Reiek kai dinhmun hei hi ni e. Lei pawh hi a chim tep chu ni ber hi hei. PHE duty post te nasa takin a ti chhia saw a pui vet vet khawp mai tiang anga tlawng helai tlawng lui lian hi ka la hmu ngai lo. Pui tak a ni. Hei hi lei lei dawh thar. PHE duty te awmna riahna thin PHE duty post. Chhak lam chu lang lo maw? Aw tuna kan hmuh kha vawiin lampanga tlawng tui lian din hmun a ni a, a rapthlak hle mai a tikhan chenna in tam tak a ti chhe vek a ni. Chuan khami rei ek kai kan hmuh ang khan duty post te pawh kha tikhanin a ti chhe vek kha a ni a, a rapthlak hle mai a tun ang em em a tlawng tui lian hi a la nasa thil a awm ngai lo an ti hial a ni. Engpawh ni se. Hmun hrang hrang a chhiat tawk te a kan leina tak zet a ni a Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh rawh se tih kha kan dilpui tak zet a ni.